Manipur-a Meitei leh Tribal te kara buaina chuan ziaawm lam pan mek mah se, boruak a ralmuang thei tak tak rih lo va, tun hnai maiah pawh inkahna a la thleng reng tho. India hmarchhak rama English news lar tak East Mojo chuan Nilaini khan Imphal East District chhunga Kuki silai keng pawl ni a rinten Assam Rifle beiin mi pakhat an kap hliam a, nunna chan erawh an awm hriat a ni lo tih an tarlang. CM Secretariat Security Adviser Kuldeep Singh chuan inkahna a thlen thu hi press conference-ah sawi langin East Mojo thuchhuah hi a nem nghet a. Kuldeep Singh a sawi danin inbeihna thlenna hmun hi Utong lawk khua niin hun eng emaw chen an inkah hnuah AR pakhat chu a pumah kah fuh a ni a, damdawiin ah dah luh nghal a ni, a ti. AR leh tualchhung police ten anmahni beitute tawmbuk ni a an hriat chu dap nghalin ralthuam eng emaw zat an man ni a hriat a ni bawk. Tun thuma buaina chhuah dawn khan police outpost hrang hrang atangin silai sangkhat leh a mu tam tak ruk chhuah a ni a. Sorkar lam chuan silai zariat vel leh a mu sangthum vel niin a tir lamah an tarlang thung. Engpawh ni se a ru chhuak tute hi Meitei bak an ni thei lo tih a chiang. Mi tam tak chuan sorkar hriatpuina chauh lo chuan civil mi tan venhimna hnuaia awm police silai leh a mu bakah an ralthuam kawlte ruk chhuah ngaihna a awm lo niin an sawi a. Security Adviser Kuldeep Singh chuan press conference-ah hian heng silai ruk bo te zinga 284 leh a mu sang ruk 700 lai an hmu let tawh tih a sawi a, mu sang thum vel lek chu an lo ru chhuak lo tih a chiang hle. Manipur sorkar thuchhuah tarlan danin tun tum buaina avang khan a vaiin mi 66in nunna an chan a, an zinga 41 chu thah niin a bak te hi chhan hrang hrang vanga boral an ni. Mi tu tih hriat loh ruang te chu hriat chhuah tuma beih mek niin chin hriat lova bo an la awm nual bawk. Sorkar lamin ralmuang viau tawh angin tarlang mah se inbeihna a la thleng dawn chauh niin a lang a. Vawiin May ni 11 a Manipur lam atanga kan thudawnna chuan vawiin khan Churachandpur leh Bishnupur District inrina Bishnupur District huam chhung Tawnglau bi ah Zohnam sipai te leh Manipur Commando te an inkap niin a sawi. India Today leh Indian Express chuan hemi chungchang hi tarlangin Manipur Commando pakhat Hiren chuan nunna a chan a, mi panga na takin an hliam bawk. Inbeihna thlen hun hi India Today chuan zing dar 10 nia an tarlan laiin Indian Express chuan zing dar 7 niin an tarlang ve thung a, an thian te pui tur hian Manipur sorkar chuan sipai a tir bel a ni. Ninga ni khan Torbung Bangla Bishnupur District chhunga relief camp a awm Meitei pathum chu silai keng mi panga in an ru bova, tun thlengin an chin hriat a ni lo bawk. Thlalak kan hmuh hi tun tum Manipur tual chhung buaina chhuah tanna hmuna an thil tar a ni. Kum 2023 May ni 10 khan Churachandpur lama MZP hruaitu te chuan Manipur tual chhung buaina rawn chhuah tanna epicenter Leisang Anglo Kuki War Centenary Gate Meitei hovin an hal chhiat ta ka tanga Manipur ram lam KM khat vel Kangvai khua a tlangmi duty te tloin buhfai leh mamawh dang te an pe a. Kan unau tlangmi te chuan gate siamin Welcome to Greater Mizoram ti an lo tar kuau mai a, an rilru a khawih zia zirlai hruaitu te hian an sawi. An thu sawi chhiar an awm zawk nana puvan neih thangan a chul mam tawh hi han tar langila. Vawiin kum 2023 May ni 10 tlai dar li leh a chanve vel khan kan tlangval ten buhfai leh tui an mamawh ang tiin frontline Kangvaiah kan president hovin kan chhuk thla a, kan thian te frontline hmun hria te kaihhruaina hnuaiah kan tlan liam ve ta tawp a. Kan rilruah Meitei hel sniper ten min lo ral sai mai ang tih hlau chung chuan kan tlan thla ta zel a. Kal kawngpui highway zawh ngam loin highway atangin kawng te zawk zawhin kan kal ta vang vang a. Ral tlan leh mahni in leh lo chhuah san te an thei ang angin an lo inthiar sap sap hlawm a. Chutih mek lai chuan khaw chhunga kan mi tlangval leh pa te chuan gate lo siamin an silai neih ang ang te nen an lo duty ve bawk a. Outpost hmasa ber kan thlen chuan kan tlang mi tlangval te chuan inral ring tawk takin an AK te leh M4 te chu an hung far a. Buhfai leh tui kan han thlak thla chu an lawm kher mai. An hotu pa nupui chu Mizo ngei lo niin thei tui te min han chhawp sak a. Tlangval rualin silai tha tak tak an hung far han hmuh chuan thla a muang ngei mai. Kan thei tui te kan inzawh hnu chuan outpost dang panin kan chhuk leh ta a. Outpost dang kan thlen chuan tlangval rualin kan motor an han hmuh chu an lo inralring khawp mai a. Kan tlan lut a, min lo hmuaktu chu tu dang ni lovin an khua a revival speaker thin a lo ni a. A mual pawng lai tak mai chu biak in ang reng, tawngtaina hmun leh camping na hmun atan an hman thin thu min lo hrilh mawlh mawlh bawk a. Ka indaih lo khawp mai, silai mu zawn ngai nen a hmingin speaker ka ni bawk si a, silai mu ngaihtuah bakah tlangval te ka kil kawi a ngai bawk si a tiin min lo hrilh mawlh mawlh a, hun a liam chak si a, tlai thimin min nang palh ang tiin kan pek tur te chu kan pe ta sawk sawk a. Kuki hnam sipai leh ZRA te hmun khatah raldo tlanga an awm kan han hmu chu thla a muangin rilru a hlim kher mai. Tun hmaa inmil ngai miah lo kha tunah chuan ral an do tlang ta a ni. Pathian remruat dan hi a mak a ni. Chutah kan buhfai te kan lak thlak hnu chuan kan hnam sipai pakhat hian min lo ko va. Ka va kal a, a thil min lo entir chuan rilru a khawih ngang mai. Kangvai Welcome Gate ah chuan Welcome to Greater Mizoram tih an lo tar vang mai a. Unau thisen zawm inthen thei kan nih loh zia kan han sawi mawlh mawlh a. Ka rilruah chuan eng dang a lang thei lo. Greater Mizoram kan tih thin chu a hlawhtling thei ngei dawn a nih hi ti chung chuan hawn zai rerin kan kir leh ta a ni. Buaina intran dan bul chu Manipur-a tribal Zofate, Mizote hi he ramah hian kum zatel khawsa tawh kan ni a. Kan pi leh pu ten khua lo satin rawngbawlna atana remchangah tiin khua te an lo din a. Meitei ho nen pawh buaina an nei khat hle. Mahse tun hnaiah Biren Singh-a sorkar hian keini Zofate chenna ram tlang ram hi a rawn hmu tai em em mai a. A bik takin Churachandpur District hi a rawn hmu tai lehzual a. Eng dang vang ni lovin a ram a rem a, phai ruam hmun ram a awm a, tlang ram a awm bawk a. A chhunga chengte hi kan prosperous ve em avangin chhuan lam phuahchawp eng engmaw siamin min rawn nawr ta thin a. Poppy cultivation, kani, drugs, war on drugs ti thin ang te a sawiin chung chhuan lam an siam beh chhan chuan Police ten thingtlang lama in te, huan te an run ta chur chur a, Manipur sorkar hnuaiah project te siamin thil tha ni awma lang si lo project an rawn siam a, Thiam takin Go to Hills tiin sorkar project an rawn siam ta a. Tichuan kar khatah vawi khat zel Imphal lam atanga official te keini chenna tlang ramah chuan Go to Hills banner hmangin an rawn kal ta thin a, documentation a rukin an nei thin a lo ni reng a. Kum 2022 kum lai hawl vel atang khan Manipur sorkar chuan a rukin survey a rawn nei ta fo va. Kan chenna ram te chu ram tha, A leilung pawh thlaiin a ngeihzia te leh a ram neitute pawh kan hmui ngilzia an rawn hmu ta reng a. Sorkarah chuan report te an theh lut a. Sorkar chuan an report te a han zir chiang a. Anmahni Meitei ten engtin nge dan hmangin he ram hi an chhuhsak thei ang tiin an ngaihtuah chhoh tan ta a. Chuta an thutlukna chu eng dang ni lovin Reserve Forest, Protected Forest hmanga min nawr chhuah chu an tum ta a ni. Reserve Forest, Protected Forest te chu sorkar chuan bawhzui char charin Land Survey te an nei chho ta chur chur mai a. Khua kum za tel fe lo ding tawh te kha Reserve Forest, Protected Forest ah an puan hnan ta hmiah hmiah mai a. Hun rei lo teah Eviction Notification pawh awm mumal lovin hma an la ta hmiah hmiah a. Kum za tel fe keini tlangmi kan lo chen tawhna te chu chhuahsan ngaiin a lo awm ta a, a hrilhhai thlak hle a ni. Buai chu a lo inṭan ta der mai a, Biren Singh-a hi anti-tribal sentiment nei lian tak niin Imphal chhunga sorkar quarter a tam zawk tribal ho chenna chu eviction drive a nei mup mup bawk a, biakin thlengin an ti chhe ta a, boruak chhia a lo piang ta a ni. Hill area leh Imphal area, valley area te chu kan phel ta phawk mai a, Meitei extremist Arambai ho chuan an Maharaja hnenah chhia an cham a, tlangmi tribal te chenna la let a anmahni lo do let tute that turin an inral ring reng a ni tih thu te chu an chhuah tan ta a, ram chu nasa takin a lo buai ta a ni e. Manipur-a Meitei leh tlangmi te buaina bul leh an boruak kal zel dan tur chungchanga Pu Lalmuanpuia Punte thusawi hi a bengvar thlak hle a, Mi tam zawkin kan hriat atan tiin kan rawn chhawp chhuak e. Manipur buaina thi kan zin chhuahsan tu ka tang khan a intan a, phone in ka biak pawh thei si lo, Manipur lama tang te pawhin min rawn be nasa, an tum nasa min be thei lo a. Ka zin chhuah hun kha timing lo ang reng khawp mai mara chu party tan kan mawhphurhna lam a ni si a. A tawi thei ang berin a ngaihnawm thei ang zawngin sawi ta ila Manipur hrim hrim khi ngaihnawm deuh mai a nia. Ziaktu thenkhat hian Little Asia an ti tawp a ni. Hnam an inpawhsawp khawp a, an sorkar khi mla 60 an nei a, 40 kha Meitei an nia, 20 kha tribal a ni ta phawt a ni. Chumi 20 ah chuan tribal 20 ah chuan 10 Naga, 10 Zohnahthlak an ni tlangpui a. Amaherawh chu an inawm pawlhsawpna Chandel District lama an inthlan an intlin dan a zir khian a changin Naga lam pakua, keini lam 11, a changin keini lam pakua, Naga lam 11, a changin 10 10 te kan ni an ni thin a ni. Tichuan, an sorkarah khian Minister, Council of Minister 12 an nei a, chuta pariat chu Meitei ni leh tawp a, pali kha tribal tan an dah tawp mai a ni. Pahnih Naga tan an dah a, pahnih kha Zohnahthlak lam tan an dah leh tawp. Chu chu downsizing hnu Council of Minister 12 chauh neih a nih hnu hi chuan ziak a awm lo. Convention in an kal mai a ni. Chutianga inpawlhsawp thin chu an ni a. Tin, MP khi Lok Sabha seat hnih an nei a. Seat khat kha chu Meitei un unreserved general seat a nia. Pakhat kha chu Tlangram a ni ta a, chu chu reserved seat a ni a. Outer constituency an ti a, tribal kha chu. Meitei constituency kha inner an ti mai a, a laia phai zawl te reuh te kha an nih avangin chutah chuan Meitei district khat an telh ve a, chu outer ah chuan reserve constituency a nih si avangin Meitei khan ding thei si lo a, Naga leh Zohnahthlak inthingah khan a ti thiam lam lam khi an tling mai. A changin Naga lam an tling a, a changin Zohnahthlak an tling a ti khan an in tlin chhawk reng thin a ni. Khiti lai chumi Reserve Constituency a Meitei District pakhat an tel a chu Meitei rau rau ah Meitei Muslim an ni a, Meitei Muslim dominate chu chu Meitei Muslim khi an koh dan chu Pangngal an ti a ni. Meitei ho chuan Pangngal an tia chu chu Meitei Muslim ho koh dan a ni. Zohnahthlak ho khi an tam ang reng a ven a, an chi ri bawk a, tawng chi hrang hrang a awm a, Churachandpur-ah chuan Churachandpur-a Hreilian nih chuan han pian chhuah a Hreilian hi chuan tawng sawm chu an thiam ngei ngei an thiam ngei ngei mai a ni. Zohnahthlak rau rau kha vai phei tawng, hmar tawng, paih te tawng, gang te tawng, tidim tawng a inpawlh nuai mai a, an an inawm pawlh. A hlawm hlawm awmna veng chu awm chura Chanpurah chuan amaherawh chu a hlawm deuh an awmna veng a awm a, an inawm pawlhna veng a awm bawk a. Mithi an awm chuan hmar hmar mithi an awm chuan hmar tawngin an hmar hlan va sa mai a, gang te tawng gang te an thihin gang te tawngin hlan va sa leh mai a, khatiang vek kha a nia. Khang ho khanin. An mahni hnam theuh khan pawl an nei ve vek a, thalai pawl an nei a, sporting club an nei a, hmeichhe pawl an nei a, thalai tiang khan an awm, zirlai pawl an ni nuaih mai a. Churachandpurah khi chuanin in khat danah hian office of the ti hi an ziak deuh fur hian a hriat theih an chi ri dan chu. Chutiang chu a ni a, amaherawhchu Kuki khi a hlawmah chuan an tam ber a. Zohnahthlak zawng zawng zat ve khen tling hial awm mang e tih theih a ni. Kuki hrim hrim hi kan sawi thui deuh ang a, Kuki tute nge? Keini pawh hi Kuki kan ni. Bengal a Bengal sap hoin an rawn luah tir khan Bangladesh Chittagong Hill Tracts a kan Zohnahthlak zawng zawng te khu Kuki an ti vek. British ho khan record ah Kuki an ti vek a ni. Kuki hi vai tawnga tlang mi tiin a ni awm tak a ni. Tichuan Sangkhat Zariat 24 ah Anglo-Burmese War a lo chhuah khan British ho khan Bengal atangin Sylhet kal tlangin Sylhet lam atangin Cachar kal tlangin sipai a tir chho a, Burma do tur khan. Manipur an han luh a, phai leh tlangram vela zo hnahthlak te an han hmuh khan he lama hnam fing na nana chuan Chittagong Hill Tracts Bangladesh lama Bengal lama zo hnahthlak te nen khan an awp thin a te nen khan hnam khat a ni tih an hre mai a. Tichuan heta pawh hi Kuki an lo awm a nih hian tia New Kuki an ti a ni. Chu chu Manipur lam ena Kuki hming an put tan na a nia. Khi lam khi New Kuki an nia keini kha Old Kuki kan ni leh mai a. Chu chu thil kal hmang a nih nen kan vak tur hi awm lo va. Chutiang chuan an awm a, an buai chhan ber khi ram in chu a ni. Tunah khian Manipur population khi 55% vel khi Meitei an ni a, 45% vel khi tribal an ni a, tribal ah chuan Naga leh keini ho khi ka sawi tak ang khan a inzat tawk thawk khat viau a ni. Chu chuan chutiang ang khawpa mihring 55 vel ni si chuan Manipur pumpui ram 10% chiah khi Meitei ram a ni. Imphal phai ruam chiah khi 10% ah 55% vel mipui kha an inbeng khawm a ni a. 90% ah ramah khan tlang ramah 45% mipui tribal khan kan insem dar kan thawl viau a, an intawt a ni. Tlang ramah India ram dan pangngai engin Hill District ah Manipur khi tribal hlang an nih loh vangin Tripura te pawh nia Hill District leh Hill Area leh Plain Area kha a awm a. Tah chuan Tripura te pawh ni tho Assam ah pawh ni vek a Hill Area ah hian phai mi tan inhmun lo ram neih theih a ni lo va. Assam ah te pawh nia khu Karbi ah te Haflong ah te a ni vek a, Manipur ah pawh tlang Meitei kha phai ah chiah in lo ram an nei thei a, tlang ram an nei thei si lo, an ram a tawt tawh si a, Pathianin hnam a lo din dan hi mak khawp mai a, Imphal atang khian Churachandpur panin khan an tlan zar zar a, phai kim chinah khianin inthenawm reng hetia in hmu phak rengah khan Meitei kha chu zawl chinah an awm ringawt mai a, zo hnahthlak chin kha chu awi chinah khan an awm sa ve hrim hrim. Pathianin a hnam min din dan hi mak khawp. Chu chu tribal leh plain mi ho kan danglam hi a ni ve tlat a ni. Khatiang khanin an a zim si a, mipui an tam tawh si a, tichuan an tawt a. Meiteiin tlang ramah ram an nei thei si lo a, tribal zawk kha chuan khawiah mah neih thei lohna dan kan nei si lo, Imphal-ah te khan in an zu nei fer fur a, Kuki veng 14 ngawt a awm a ni. Imphal-ah khian Paihte veng te a awm a, tikhan veng 14 lai an nei thei a, an nin tlang ramah an han nei thei si lo, keinin phaiah kan zu nei si. Mihring mihrinna chuan thi a ram neitu zawk an nia thik awm ve zet chu ni ve tho tho a na. Amaherawh chu mihring mihrinna ngaihtuah ngawt khan ram hnam thil a nia ram thil a nia ṭan phek a ngai si a. Tichuan Sangni 15 a anti tribal bill an tih bil thum lai assembly in an pass a an lungawi lo a. An mla in te an hal hluah hluah tum khan an lungrual viau maw kan ti. Khilai chu chi leh chin a inthiar phuk mai a, kuki lam leh paite lam khi an in ngeih bik lo a, paite lam an lungawi lo chuan kuki lam an ngawi a, kuki lam an sosan viau chuan paite lam ho zomi lam group kha an ngawi mai thin a ni. An chi ri lutuk a lungrual nan nei ngai lo reng reng. Sangni 15 an mla in an hal hluah hluah tum a zan a mit hi pakua zingah pawh khan Kuki tleirawl pakhat a lo tel ve a, sorkar kar nan khan ruang kha lak chuan duh lo a, damdawiin ah room pakhat an tia an dah uih hluah hluah khan an kal a ni. Sorkar khan kar a ti khan AC te khan an fit ringawt a, AC vawt ringawt hi chuan a lo zo lo khawp mai kha ti zat kha chu keini pawn khan han tlawh a. Tichuan Kuki ho khan an Kuki tlangval ruang khan la chhuak daih mai ni chu kha issue atang kha kan inhnuk dawk e tihna ang tluk a ni tawh a. Chutiang chuan an inlungrual ngai lo. Chu chu Manipur kan sawi dawn chuan Tuibuang lam, Tuibuang lam an so an tih chuan Kuki lam tihna a nia. New Lamka lam an so an tih chuan Paihte lam sawina a ni leh mai a. Rengkai lam an so an tih kha chuan. Hmar sawina ni leh deuh mai a, area puk puk khan an awm deuh va. Tah chuan Lamka tih te khi Kuki ho leh Hmar bulah chuan Lamka tih loh tur an pawm lo, paihte tawng a nih vangin. Chu mai mai chu Hmar leh Kuki chuan Lamka tih an pawm thak lo a, Hmar bula i awm chuan Churachandpur tih tur, Kuki bula awm chuan Churachandpur tih tur. Hmarah chuan Mizo speaking leh Paihte bulah kha chuan Lamka Paihte bula Churachandpur tih chuan an lawm vak lo, Lamka tih khan an lawm. Chuti vel chu an awm dan a nih avangin an chini khawp a. Tun tum erawh chuan ram thil tak tak a nia. An ram hnuai reserve ah kha Manipur hi ngawrah khan sawi leh a, Zohnahthlak hian lal an la nei nia, tun thlengin an la lal. Tun thleng khian an la lal a, an lal dan chu British hnuaia sai lo lal ai khan an thu a ni. Tunah thleng hian an duh lo zawng chu an la hnawt chhuak mai a, an khua bawk kha hei hi ka sem then ang che an ti an duhsak zawng kha affidavit sorkar an va siam a lal an ni leh mai. Khawli khawnga nei hi chuan an khua pawn hralh mai. Zehzawk hi 2006 kum vel khan nuaih rukin an zuar a, kei pawn han lei a, lal han nih ve hi ka chak khawp mai a, nuaih ruk ka nei si lo a. Tikhan an lei a, affidavit sorkar an va siam fel a leitu kha lal a ni mai, khami khua lo awm mipui khan an duh lo thei lo lal a ni tawp, a duh lo chu pem a ni mai. Chuti khawp chuan lal khi in la lal a ni tih te kha Manipur thawnthu khi ngaihnawm a, kan sawi kual duh a nih chu. Tichuan, Meitei ho an tawt tawh sia tribal ram chhuhsak then dan khan ngaihtuah ta. Forest reserve an puang ta vak vak mai a, tribal ram kha tikhan an chhuhsak tan ta, sorkar ramah chantir an tum a nih chu. Chumi buaiah chuan a tir lamah Kuki lam an rawn so chho a, Paihte lam an la ngawi reng a. Mara chu an tian tia an han nek tak tak chuan tunah hi chuan hmannia demonstration kar hmasa ni lai ni an neih ni khan peaceful protest ah khan Tuibuang lam atanga thawk chhuak leh New Lamka lama thawk chhuak chu Zomi lam, Paihte lam leh Kuki lam sawina a nih chu Tuibuang lam leh New Lamka lam tih chuan kha kha an inzat reng mai a ni. Zenhang an tihah khian public ground, football ground a awm a, an innghak khawm he lam Lamka area, Paihte lam area atanga ka innghak khawm kal tur innghak khawm ringawt kha football ground an khat mup tawh a ni. Chu chuan an han zawt a, Kuki lam nen tunah chuan a khawi nge thin ur zawk tih hriawm a rual ta thap a. Tichuan Meitei ho pawhin an en dana chu khilai khian la in sik neuh neuh thin mahse an han tih tak tak chuan tunah chuan rual thap in an bei. Hmar paih te, vai phei, kuki kha an rawn thliar hrang lo reng reng, an rawn vai hmar thawt mai a ni. Chutiang chu tuna boruak khi a ni a. An boruak hi a khirh khawp a, Imphal lama mi Ho Kuki lam deuh kha chu sawtah Kangpokpiah an phei a, Kuki ho khi Manipur an luh hlim khian an huai avangin hnam huai an nia. Manipur reng khan Maharaja khan Naga nek turin saw lamah Naga ram lamah a dah phai kinah khan an awm zel a, Naga kha nek awm nan an hmang a ni. Kuki chu an ngam lo viau Naga hi chuan. Sangha zakua 47 India lo indan khan Naga ho chuan India awm an duh lo a, an boycott thup a. Chuti chung chuan Nagaland a Kohima a Kuki tlem te in India independence lawm nan kawng an zawh ngam tlat a ni Naga khawpuia. Kuki hi chu an huai viau a ni. Chuan Sangha zakua 70 a French ram kal tur sorkarin Labour an rawn demand khan French ram kal tur kha Labour corps heta an in tlangval an dah teuh khan Kuki chuan nangni tan ral kan do duh lo an ti mai a. An in pe duh lo a, British in an do a chuan an do let a, Anglo Kuki war te a chhuak a ni. Chutiang chu an background a ni ve a. Tichuan huai viau ti lo khan hel pawl an nei ve ngai lo a, Naga hel pawl NSCN ho khilai an ram inchuh Manipur lam an ram inchuhah khan an intibuai zel a, keini Mizo historian zawng zawng ina Mizoram ram ri chin Loktak dil Tuibangpui Vanhnuai lian an hei ka ram chin a ni hetia a rawp hun tih kan sawi vul chuk te chu khawmi. Khami piahah khan Kuki nuaih thum an la awm a ni. Sawtah Imphal leh Kohima inkar Kangpokpi sawn District Headquarter a ni daih ni. Chuti khawp chuan sawtah sawn an va inzep thuk Kuki hi. Naga nen pawh indo reng ram inchuh tho. Tichuan chhiah an an khawn ta Naga hovin Kuki kan nia kan ram ania kan pe lo ang che u ti ta. Chutah chuan Ku Naga ho kha Naga hel pawl NSCI nen an silai nen an rawn pun tan han innawr tak tak a. An ni tual chher silai nen kha chuan an hneh chiah lo a ni. Churachandpur-ah eng emaw zat an rawn tlan lut bawk a. Chutah chuan Chandel District, Imphal leh Moreh inkar Chandel District an inawm pawlhna deuh berah khian Naga hoin an policy, Naga Extension Policy an ti tak tak a. Zohnahthlak tam tak kha vengtu, khaw vengtu tur silai tual chher mai mai nen an ni vain an ni hel pawl sophisticated weapons nen an tih khan Naga nge ni Kuki an ti chat chat mai a. Humhimna duh khan Zohnahthlak tam tak Kuki an lut a ni. Chung ho chu Lamkang te, Aimawl te, Chiru te, Anal te, Kawm te, Maring. Khang eng emaw zat kha Zohnahthlak ni siin Naga an inti ta ringawt a ni. Tunah khian laklawh deuhin an awm. MZP in Zofe Sangni pahnih khan an tih khan kawng ho kha kan sawm ta nangni Zohnahthlak in nge kan An rawn an rawn participate ta khat atang khan an rawn hnai ta hret hret a, Aizawl a Zofest ah te Marine te pawh an kan sawm lut a tikhan an ti ta zel a, tiang khan an kal a ni. Tuna Manipur Chief Minister nupui pahnih zinga pakhat khi S. Police khi lamkang hnam a ni a, Christian a ni a, Chandel District, Chandel Constituency atanga mla thlan tlin a ni nghe nghe a ni. Chutiang ang vel chu Manipur dinhmun khi a ni a, tukin zingah kan thianpa Kuki zirlai pawl hruaitu thin a tunah chuan a ni tawh bik lova. An in atangin an tlan chhuak a, sipai kem an tlan lut a, chute tangin Kangpokpi-ah an phur phei a. Nimina kan inbiak chuan Kangpokpi panin motor-ah kan chuang mek a ti a. Tukin zingah min rawn bia a, enge a boruak hi curfew a ni deuh reng a ti chuan sipaiin an mi hmuh piang thuai lo kha chu shoot at sight power an nei vek a. Chuvang chuan a boruak hi a dai telh telh thei dawn em teh e. An ni chun rum a dai telh telh dawn nang le. Kan in kan chhuahsan a, kan nupui fanau te hmun himah kan dang a, kan ram kan chan ngawt dawn lo. Hetiang a kan in kan chhuahsan rau rau chuan kan la in do dawn chauh la ti ni. Chutiang chu an boruak a nih chu. Chuvang chuan kan zo hnahthlak unau te khi theih tawp sawi kan puih te a ngai a. Chuvang chuan engtinge kan pui dan tur tih kawng hrang hrang forum hrang hrang atang pawh hian tunah hian kan dap mek a ni. Fing deuhin sorkarin he thil hi lo ruahman ruk a ni tih a hriat rengna chu silai license renew a ni dawn a, silai nei zawng zawngin in silai rawn tung ro an ti a, an tung deuh duak hman a ni. Mahni invenna tur an nei lo. Silai license renew dawn avanga silai tun kha thil awm thei a ni lo reng reng a. Chuvang chuan sorkar khian khi khi an lo pre plan viau zawk niin a lang a ni. Chutiang te chuan dinhmun a ni a, sawi teuh tur a ka sawi chuan ka sawi rei dawn tlat mai kha kha an background kan lo hriat ve atan tunah khian tipai muk rawt kan tia vervek lam atanga rawn kal khi hmar area an ni ta, he lam ngopa lama kalna khi paihte area a ni ta. ZRA hovin Nu nau leh naupang nawi leh tarchhia tih lo chu tlan Mizoram a tlan luh loh tur ram veng him a tan a ngai. Nu naupang chhia leh tar zual chauh chu tlan se la thalai chu tu pah Mizoram a tlan luh loh tur kan ram chhan a indo a ngai an ti a ni. Chuan he lamah Tipai Muh Road lamah Pherzawl velah hmar hovin tumah mahni ram tlan chhiat san loh tur. An ti bawk a, an boruak khi a la tang viau dawn ni awm tak a nia. Chu chu political party kan ni a, kan thenawm a thil thleng te, a dinhmun leh background te hriat inhriat ve atan te pawh thain ka hria chu chu tawi tein kan sawi nih chu ka lawm e.